he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thak tur chu zo te buni ti ani man lai hian papakhat thei tak hi oma ram tha tak le in tam tak te neya aro khom tu tur fapa a ot thei em maya ni kha chu nu pui chuan fanu hi aron hona a fanu chu a cher em maya ru kol hi ani rawt mai chu pa chuan enga tan ma angai lova a mele min hmu tir reng su ati mak ngaya ti chuan an fanu chu nula mel tha le nal tak nin a lo thang liana ma se pa chuan melpo a mel ngai lova kumsom panga lo ni chuan pasal nei po a lo hunta a apa chuan bung tak mai hian ama betura local masaber chu pasala anei turaniang ati mak maya chu thu sei chu lo dar chak khop mai ama betura local masaber chu tu dang ni lovin putar pakhat swal tak le rap thlak tak mai hi ania chuwang chuan nula chuan engte hanti tur nge po a hre thiam lova arpui hnen ah chuan ti dan tur zot turin akal tarengot maya chu arpui chuan silver kor fual min pek phat lo chuan ka nei lovang iti don nia alo tia silver kor fual chu an petamaya ma se nula chuan chu ti maya pasal nei chu adu si lova arpui thuron la tur chuan akal le ta arpui chuan rangka chak ti ma matanga kor fual min pe phot ro alo iti don nia lo ti le rangka chak ti mam kor fual po chu an lo pele ta ngal mai si ma se chu ti chung po chuan putar han nei mai chu la du chuang lova arpui hena bok chuan akal le ta arpui chuan boru ka savom zong te hmul manga kor fual min siam lo chuan ka nei du lo e lo ti don nia alo ti le a chutia a sei chuan patling tam tak te chu bemu tam tak nen an tir chuak ta a chu mi te chu ring taka awin savatin te u heng bemu te hiron la ula in hmulte da zel ro u an tia ti chuan sava te chu local khomin bemu te chu an ron lak pa in an hmul pakhat chu an da thlazela chuta chung sava hmul te chu an chhar khoma korfual an siama nula chuan pele ta chuti chung po chuan nula chuan chu putar swal le rap thlak set chu nei ala du chuang si lo arpui hnen ah chuan akal le a arpui chuan zo te bunin korfual min siam ma support ro tiro alo ti le a zo te bun chuan korfual an siam sak le a chu nula chuan a ha a korfual dang te chu puanin a bok khoma zan alo ni vele chuan ram hnuai thing hun lama chuan a tlan bo ta dai mai ni ti chuan ram hnuai chuan akala atopa chuan khesl moi tak mai hi awu hmuta a chuta a thom hnu moi tak tak te chu dar thlalang tui khaw thlakianga chuan a thuk ru te te a khesl ge da chuan na tho tur avadil ta a khesl la an pi ber chuan a poi hle mai na thazok pek tur cheka nei lova ma se chia hlo hnai du chuan i thok theang alo tia ti chuan nula chu chokalama chuan a chuk ta a choka mi ten an lo hmu chuan a thom hnu ha ka wang chuan zo te vuni ti in an lo kova chuta an ei siam tu nu chu achunga aswal em awang chuan anun chu ati hrom thei hle maya relote a chuan chu khesla an tlangwal chu lo hota alo holom nan party ro pui takan hoi hota lam na hun ro pui tak lo thleng tur chanchin an soi alo hriat chuan nula zo te vuni chuan oi le ei siam tu chuta chuan kawahan kalve chak tak em atia ei siam tu nu chuan eng a nang trop lutuk le zak theilo lutuk nu i zo te vun trop le te nom tak ha khan nula le tlangwal nal lutuk te kianga ikalanga mo inal ngotang chu ti pa chuan zo tola tui chu a choi loka nula mai chuan a the thot maya ma se zo te vuni chuan a beng chu a thing rangota eng ma soilo ma se hun alo thlen chuan zo te vuni chu in atang chuan pu chhuakin
ram hnuaia a thawm hnaw thuruk na hmunah chuan a vakala darthlalang tui khawh thla chuan a inbuala chuta a silver kawrfual chu a ha a manhmawh takin lamna hmun lamah chuan a kal ta a avaluh vele chuan a chhunga mi zawng zawng te chuan a nalh em awang chuan an lo en thap mai a chuti lai chuan castle tlangvalin a lo hmuh vele a lo hmangei ngal em mai bawk a a lamna hmasa ber atana a lampui ni turin a sawm ngala mahse an lam chhung zawng chuan tumah dang lampui du lovin chu nula chauh chu a lampui zan khua tamaya lam hun a lo zawh chuan chu castle tlangval chuan khawngin min han thrih te nang nula hmel tha khawih angei chen tiin a zawta mahse nula chuan chibei buk a kun zauh pa in pu ngil nei tak thudik ka hrilh dawn che ni chuan chawhtawla tui ti in tarna hmunah ka chenge tiin a chhanga a chan zawh rualin castle atang chuan a tlan chhuak a chuta a zawh te bun chu hain eisiam tunu hriat lo chuan ngawi rengin a lut ru leh ta a tukah chuan castle tlangval chu chhuakin chawhtawla tui ti in tarna chu a zawng ngala mahse a zawng hmu zo si lo tichuan anu castle ho tunu hnenah chuan anu pui atan chuan nula silver kawrfual ha hatu chauh chu a neih tur thu leh a zawn hmuh hma chu a tawp san dawn lo thu te a hrilh ta a tichuan chu nula chu a lo lan leh ngei beiseina nen lam hun ro pui chu an buat sei le ta a chuta nula chuan eisiam tunu hnenah chuan oi kawan kal chak tak em a ti le a eisiam tunu chuan thinrim tak hian eng a nang bol hlo lutuk le zak theilo lutuk hi nula le tlangval nal tak tak karah chuan inal ngawtang chu tia an khum pa chuan a hnungah chuan fian pui bung hmakin a vua a mahse nula zawh te vuni chuan a beng chu a thing ringawta engmah a sawi lo ramhnuai lamah chuan a kal leh ta vata a inbual leh phawta a rangkachak tih mam kawrfual chu a ha lamna hmunah chuan a kal leh ta a chulai hmun a avaluh vele chuan a chungah chuan mi te mit chu a fu leh ta thup mai a tlangval pawh chuan chawhtawla tui a mi kha ani tih a lo hre ngala lampui tur chuan a kut chu a va ban ngala lamna hmasa ber tan ani atangin a lampui tana a tawp thlengin a lampui leh ta a hun a lo tawp leh takah chuan nula chu khawih ange a chen tih chu a zawt leh ta a mahse nula chuan pu ngil nei tak ka awmna ka hrilh dawn che ni chuan fian pui bung ti in tarna ni e ti chawin a chhang leh a chutah chibei buk nan a kun zava rang takin chu lamna hmun chu chhuah san leh ta a rangkachak tih mam kawrfual chu hlipin a zawh te vun kawr chu a ha a eisiam tunu hriat lo chuan a lut ru leh ta a tukah chuan castle tlangval chuan fian bung in tarna chu a zawng leh ta a mahse a hmu thei bawk si lo anu hnenah chuan lamna party buat sei le mai tur chuan a ngen leh ta a nula chu a hmu leh thei a in ring ani zawh te vuni chuan lamna hun siam ani leh dawn tih hriat chuan eisiam tu hnenah chuanin lamna chuan kawan kal ve chak em a ti leh a lamna chuan eisiam tunu chuan inalh ngawtang chu tih pah chuan phul huina fianin a chalah chuan bung hmuk khawp chuan a vaw leh ta a nula chuan a beng chu a thing ringawta ramhnuai lamah chuan a tlan leh a chutah a va inbual hmasa phawta darthlalang tui khawh thlah chuan tichuanin a sava hmul kawrfual chu ha in lamna hmunah chuan a kal leh ta a avaluh chuan mi te chuan a hmel that ziah te leh a incheina kawrfual wang boxi leh nalh boxi ten lo hmuh chuan makti leh hmuh nawm ti takin an lo thlir a mahse tlangval chuan chu nula a duh tak chu a lo hre ngal chata amah tih lo chu lam chhung zawng chuan tumah dang a lampui duh lo a tawpah chuan lam hun a lo tawp leh ta a chutah tlangval chuan nasa takin nula chu a chenna hrilh turin a ngena mahse nula chuan pangil nei tak ka awmna ka hrilh dawn che ni chuan phul huina fian tih in tarna ani mai ani a ti a chibei bukin a kun sok sok a ramhnuai lam pan chuan a tlan leh ta a mahse hemi tum hi chuan tlangval chuan a zui ru ta a kawrfual sava hmula siam mawi tak chu a hlip a
zawte vuna siam kor chuan a in thlak le ta chu vele tlangwal chuan khes la chhia hlo nula kha ni ti a hre thei ta ni atuka chuan anu hnena zawte vuni an chhia hlo nula chu nupuya a nei du thu a hril tamaya anu chuan a teuh lo mai kadam chung chuan in nei reng reng lowang ati ta bur maya chu tiang chuan a thusawi chuan a ding tlat maya a ril ru a saw sawn tir thei der lo mai ni tlangwal chu a ril ru nain hreawm ati em wang chuan khumah mua na takin a lo dam lo ta doctor chuan tih dam atuma ma se damdawi te chu zawte vuni pek ani lo chuan a ei duh bawk si lo a tawpah chuan doctor chu anu hnenah chuan a kal ta tawp maya anu hnenah chuan a fapa chu zawte vuni nena an in neih tir ani lo chuan a thi mai tur thu a hril ta tawp maya anu chuan tingin a hre tawh hek lo phal mai chu a ngai ta ni ti chuan zawte vuni chu a hmaa ronin lan tur chuan a ti ta a nula chu a in lan hma chuan a kawr rangkachak a siam chu ha in a in lan ta a an pi chuan a lo hmuh rual rual chuan a lawm hle mai a a nawmpui nula leh a fapa chu lawm takin a in neih tir ta a a hnuah chuan fapa duawm tak nein reilo te naupang duawm takin a lo thang chho zel a nikhat chu an fapa chu kumlimi ani lain kut dawh nu pakhat hi an kawngkapui bulah chuan a lo kal a anu zawte vuni ni thin chuan a fapa naupang kutah chuan pawisa dah in kut dawh chu pe turin a hril a tichuan a fapa chuan kut dawh nu fa rawn hruai kutah chuan pawisa chu va dah a chu nau chuan kutah a lo fawh sak ve bawk a chu ti lai chuan a nei siam tu nu chu khawih amah an la chhuah tir ngai lova a chan pawh zawte vuni chu a thinlung a that em wang ani a ani chuan chutia naupangin pawisa an in pe vel lai a hmuh chuan enteuh kut dawh fa ti taka an in chhun hle mai a lo ti a chutianga zahpa lo tak leh ngei awm taka a tawng dan chu zawte vuni chuan rap thlak a ti khawp mai a a pasal hnenah chuan kalin a pa chanchin te a hril ta vek a vakala anu leh pa te chanchin va hre turin a pasal chu a ngen ta a tichuan a pasal chuan tawlai lir ro pui taka buat seih tira anu leh pa te hnen a kal tur chuan an chhuak ta a ramhnuai te an kal tlang hnu chuan zawte vuni pa awmna in chu an va thleng ta a a bul hnaia khualbukah chuan an nu fain an lo awm a chuti lai chuan a pasal chu a pa hmu turin a kal ta a a pa hnenah chuan a fanu anga a lo pawm theih dawn leh dawn lo te a va zawt dawn ani a pa ve thung chuan fadang reng reng a lo nei lova a nupuin a lo thih san tawh bawk si chuwang chuan khawvela amah chawin mal tak leh ngui takin a lo awm tawh hi a lo ni a chu tlangval pa valuh pawh chuan a hlim lo em awang chuan a hawi chhuak mawh khawp mai a zawte vuni pasal chuan thutthleng chu pot hnain chu pa bulah chuan va thuin kapu khawngin min lo ngai thla thawk khat lai kha chuan i duh ngai lo leh en pawi en ngai lo fanu i nei thin ti raw tiin a zawt a chu pa ngui leh hlim lo tak mai chuan mitui tla chung hian a dik a lawm mi rilru sak leh sual tak ani hi mahse ka thih hma hian voi khat chawh pawh hmu thei dawn ila chuan he khawvela ka thil neih hlu zawng zawng hi ka pek fai vek pawh ka phalang a lo ti a chutah chu tlangval chuan zawte vuni chunga thil thleng zawng zawng te hrilin khualbukah chuan a hruai ta a chumi zawh an chehna khes leh chuan an hruai haw ve a chutah tang chuan hlim takin an cheng ho ta ani a tawp ta